Zaina hei Pathianin thutak puan chhuahna hun tha tak mai min pe leh a, a hmasa berin Pathian hnenah lawmthu ka sawi a ni tih kha kan sawi duh a ni. Tichuan, zanina kan sermon ngaihthlak tur hi Mathaia bung 14, chang 22 atanga 33 hmangin Pathian thuchah kan ngaithla dawn a. Mathaia bung 14 chang 22 atanga 33 kan chhiar ange. Tin, mipuite chu a ṭin tir vel chhungin a kal hma ral lehlama lo kal hmasa turin zirtirte chu lawngah hetlai hian ka sawi lawk duh chu Lal Isua Kristan mipui sang nga changper panga leh sangha pahnih hmangin a hrai zo chiah a. Chumi zawhah chuan Lal Isua Kristan a zirtirte kha heti hian a tir ta a ni. Mipuite chu a ṭin tir vel chhungin a kal hma ral lehlama lo kal hmasa turin a kal hma, Lal Isua kal hma a ral lehlama lo va kal hmasa turin Lal Isua Kristan a zirtirte hi lawngah a chuan luih tir a ni. Hetlaiah hian Bible-in engati nge chuan luih tir a tih tir a tih kherna chhan hi rawn sawi lawk ka duh a. A kal hma ral lehlama lo kal hmasa turin zirtirte chu lawngah a chuan luih tir ta nghal a, a ti Lal Isua'n. Zeilang ka sawi duh chu, engati nge Lal Isua Krista a zirtirte hi lawngah chuan luihtir a ngaih kan tih chuan, a zirtirte hian Lal Isua Krista tel lo chuan kawng an zawh ngam lo a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Zeilang ka sawi duh chu, rawngbawlna reng reng eng rawngbawlna pawh lo ni rawh se, Lal Isua Krista tel lo chuan a confi thlak loh tih hi ka sawi duh. Maw? A zirtirte pawh hi an confi lo a ni. Chuvang a ni Lal Isua Kristian a chuan luih tir. Chuan chang 20 pathumna, tin mipuite chu a ṭin tir hnuin tawngtai turin tlangah chuan a han kal hrang a. Hetlai hian ka sawi lawk duh chu Lal Isua Krista rawngbawlna hi a ropui tak zet a. Mipui sang nga Lal Isua Krista'n chhangper panga leh sangha pahnih hmangin a hrai zo chiah a. Mahse Lal Isua Krista chu a Pa be turin a kal hrang a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hei hi rawngbawltu zawng zawngin a kan hriat pawimawh deuh a ni maw? Kan rawngbawlna hi a lo ropui viau mai thei. Amah erawh chu fianriala Pathian nena kan inbiakna hi kan ngaih pawimawh tel a ngai tih ka sawi duh. Lalpa chu fakin awm rawh se. Fianriala Pathian nena kan inbiakna hi kan ngaih pawimawh tel loh chuan rawngbawlna hian a ro vek theih tih hi ka sawi duh a ni. Aw, Lal Isua pawn a tih chuan keini phei chuan kan mamawh a ni. Tlangah chuan a kal hrang a, tin tlai lam a lo nih chutah a lo nihin chutah chuan amah chauhin a awm ta a, amah chauhin a awm. Lal Isua kha amah nen, a pa nen chiah khan an pahnihin fianrialah an inbia a ni. Chang 24 na, Lawng erawh chu dil lai takah a awm tawh a, thliin a ni lo zawnga a nem avangin tui phone-in a vawrh a vawrh ta a ti. Lawng erawh chu dil lai takah a awm tawh a, Lawng erawh chu dil lai takah a awm tawh a, thliin a ni lo zawnga a nem avangin tui phone-in a vawrh a vawrh ta a, a ti a. Zaian ka sawi duh chu Lal Isua Krista tel ve lohna hi chu khawvel hian min vawrh min vawrh dawn tih hriat tur. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan ka hrilh ang che, Lal Isua ni lo i thlan zel khawvel kha chuan a la vawrh a la vawrh dawn che. Chuvang chuan khawvel Lal Isua ni lo hi chu khawvel hi chu thlan miah loh tur. Lalpa chu fakin awm rawh se, kei chu Lal Isua tel lohna hi chu ka thlang ngam miah lo. A chhan chu Pathian thuin chiang takin min hrilh a, engtin nge tih kan tih chuan Lal Isua tel ve lohna lawng chu thliin a ni lo zawnga a nim avangin tui phone-in a vawrh a vawrh a ti. Tui phone leh thli hian eng nge an tir kan tih chuan khawvel avanga buaina leh harsatna chhiatna thleng a ni maw? Chuvang chuan Isua kan neih loh chuan khawvel avanga buaina leh harsatna Chhiatna thleng hian min vawrh min vawrh dawn. Lal Isua kan nei loh chuan. Chuan chang 25 na, Tin khawfing chah dawn laiin dil chungah ke a kalin an hnen lam a rawn pan a. Hallelujah! Dil chungah ke a kalin a ti. Lal Isua Krista hi khawi chungah nge kein a kal kan tih chuan dil chungah thlipui leh ruahpui fawnna karah Lal Isua chu kein a kal a ni. Zainah hian hetlaia ka duh deuh chu Noah tui Tua len lai pawh khan Noah leh a chhungte kha chu chhandamna lawngah an chuang a, eng ang pawn tui kha lo lian rawh se, kha chhandamna lawng kha chu tui a phone chan poh leh a eng nge niang eh a lang sang zel a ni. Awmzia chu khawvel a en buaina leh harsatna a rawn phone nasat poh leh Lal Isua Krista a awm chuan entawh kan lang sang zel dawn tihna a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan buaina leh harsatna in a chim pil ve loh che i duh chuan Lal Isua hi lo thlang ang che. Maw? Heti hian ka ngaihtuah thin, khawvelah buaina leh harsatna a thlen apiang a, ringtute kan buai ve zel chuan Isua neih man hi awm lo ka ti thin. Chuvang chuan Lal Isua neih man hi awm ve deuh hlek tur a ni. Tiraw? Khawvel mite nen ka in ang tur a ni lo. Chang 25 na, Tin khawfing chah dawn laiin dil chungah ke a kalin an hnen lama rawn pan a chang 26 na, Tin zirtirte chuan amah chu dil chunga ke a kal an han hmuh chuan hmui thla a nih saw tiin an thla a phang a, hlauin an au ta vak mai a. Tlai hi ka zuk chhiar zawng hian kei pawh ka nui a za a ni, a ṭhing ka tia. Mipa rual awm khawm hmui thla hlau a han au tak vak mai chu ka rilru hian ah Enge niang, ka ka lo inti huai deuh nge ka hre lo a, awm tai la ka tih loh tur. A mahni chauh chuan lo awm tai la a eng pawh lo niang a, amaherawh chu mipa rual awm khawm ina hmui thla engti nge tih kan tih chuan khawfing chah dawn lai dil chungah ke a kalin an hnen lama rawn pan a, tin zirtir te chuan amah chu dil chunga ke a kal an han hmuh chuan hmui thla nih saw tiin an thla a phang a, thla phang satliah pawh a ni lo, hlauin an au, au pawh a ni lo, au ta vak a la ti maw, mipa rual thil tih chuan a ṭhing ve deuh hlek a ni. Chuan. Cha 27 na, Nimahsela Isua'n anmahni a be ta nghal a, Thlamuang takin awm rawh u, keimah ka ni alawm, hlau suh u ti. Hallelujah! Nimahsela Isua'n anmahni a be ta nghal a, Thlamuang takin awm rawh u ti. Vawiin ka sawi duh chu Lal Isua Krista hi min ti hlau tura kan hnena lo kal a ni lova, thlamuanna min rawn pe tura kan hnena lo kal a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se, Isua hian engtik lai mahin min ti hlau ngai lo tih ka sawi duh. Maw? Vawiin ka sawi duh chu hlauh hi finna a ni lo. Lalpa ṭih hi finna bul chu a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Mi tam takin hlauh hi finna maw kan ti tlat, bumna a ni. Chang 28 na. Tin, Petera'n a chhang a, Lalpa, nang i nih chuan tui chunga i hnena lo kal thu mi pe rawh, a ti a. Chang 29 na. Tin, ani chuan, Lo kal ta che, a ti a. Petera chu lawng ata a chhuk a, Isua hnen lam panin tui chungah chuan kein a kal a. Kan chhiar nawn leh lawk chang 28 na atang. Tin, Petera'n a chhang a, Lalpa, nang i nih chuan tui chunga i hnena lo kal thu mi pe rawh, a ti a. Chang 29 a, Tin, ani chuan, Lo kal ta che, a ti a. Petera chu lawng ata a chhuk a, Isua hnen lam panin tui chungah chuan kein a kal a. Hetlaiah hian Petera thu awihna hi kan entawn tur ni hlein ka hria. Lal Isua'n lo kal rawh a tih chuan tui chung pawh ni se kan dai mai a ngai. Lalpa chu fakin awm rawh se. Mahni duh danin Lal Isua hnung a zui theih loh tih ka sawi duh a ni. Isua'n kal tur leh ti tura min ti hi chu huaisen taka kan tih zel a ngai. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tui chung pawh ni se dai zel ang u. Chuan heti hian a ti leh ta. Chang 30 na, Nimahsela thli tleh chu a hmuhin a hlau a, a pil dawn ta mai a. Lalpa mi chhandam rawh tiin a au ta. Tin Isua'n a ban ta nghal a tih lai hi ropui ka van ti tak em. Hetlai thawnthuah hian a awmzia chu Petera hian Lal Isua thu awi takin rinnain bul a tan a, nimahsela kawng laka en loh tur khawvel a en avangin Petera hi a pil dawn a ni. Amaherawh chu Petera finna leh Petera tihfuh em em chu Lal Isua auh leh nghalna chang a hria hi a ni. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Vawiin ka sawi duh chu ringtu tam takin Petera kan tluk lohna chu kan nunah eng buaina leh harsatna pawh lo thleng se, Lal Isua auh lehna chang kan hre ngai lo. Setanan min buma a ni lo zawng hian kan lut thuk zawk daih zel. Amah erawh chu Petera chuan Lal Isua auh lehna chang a hria a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chutah chuan Lal Isua'n engtin nge lo ti kan tih chuan tin Isua'n a ban nghal a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lal Isua'n engtin nge min lo chhu deuh chawrh chawrh a, min lo hrem a, min lo tina vel tur anga kan chhungrila inngaihna ang chi zawng zawng hi chu Setana hnathawh vek a ni tih hriat tur. Chuvang chuan Isua auh leh nghalna chang te hi i hre teh ang u. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuan, tin Isua'n a ban ta nghal a, amah chu a chelh a, a hnenah, Nang rin tlem em a, engah nge i rin hlelh le? a ti a. Tin lawnga an chuan chuan thli chu a bang ta mai a. Tin lawnga an chuan chuan thli chu a bang ta mai a. Awmzia chu Lal Isua Krista chuanna lawngah kha chuan khawvel buaina leh harsatna khan hmun an chang lo tih ka sawi duh a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian thu kan sawi te, kan zah tan mal min sawmsak rawh se. Amen.